Ole chi bai le ve kule tun chum kan video a chuanin YouTube atanga poisa lak chhuah dan poisa hlo dan part 2 kan en ho nga tun chuma hianin thilpoi mo deuh deuh palli kan cover dona pakhatna chuanin Google AdSense a bank account details dan add payment method chungchang kan en ho nga masabera chuanin pahnina chuanin photo ID identity verification ti dan chuta chuanin documents photo proof identity proof upload angaya chumi upload dan chungchang kan cover anga apathumna chuanin pin verification ti dan chu post atangin Google AdSense pin digit duk anon thondona chu ati dan kan en ho lenga chuna to bera chuanin Google AdSense atanga poisa lak chhuah dan kan en ho dona ni poisa kha engza ange ani huna kan ro chhuah theyang ti te tin engtik ni ange engtik thla ange khami transaction kha ti thei payout hun kha ti thei ti te kan en ho nga tin minimum threshold te khatiang chi kha kan en ho le don bokani amasbera chuanin Google Chrome kan lutanga Google AdSense kan taipang Google AdSense kan enter anga chuanin Google AdSense homepage a hian kan lut don ani chuanin dinglam kilsira hianin sign in na oma kan sign in anga chuanin Google AdSense payment a kan click le anga add payment method kan click le ang chuanin bank account details fill up tur lo oma masabera khan beneficiary ID ania optional nia fill up lo theya panina chuan name on bank account ania bank account ming kan zia dan kha nia bank name om leya Bank of India te State Bank of India kan tiang chi kha ni leya chuanin IFSC code le Swift BIC code enter tur lo om leya chuanin internet a kan zonga ani lo pon Facebook a khan omani IFSC code le Swift code khami kha kan copy paste anga kan enter anga chumi zo chuanin account number bank account number kan chulut lenga kan retype kan confirm lenga kan confirm nuwa set as primary payment method ta hianin box kan click leang ti chuan save kan hmetanga save kan hme zo nuwa hianin Google AdSense home a payment a hian kan click lenga ti chuan document verify now a hian kan click anga verify your identity ti nia photo ID proof kan upload anga update photo ID kan click anga kan edit du ni chuan tuna circle lai kan click anga chumi zwa confirm info ti hi kan click le don ani ti chuanin notification ti hian oma kan ti diklo ni chuanin ti that le ngai don ani payment method ta kan lut lenga ti chuanin document kan verify nuwa khanin address verification account a hian kan click anga verify address ti lo ni leya address kan verify le don ani verify address nan hian Google AdSense hian post atangin pin number verify tur pin code menon thonanga tuna kan hmuang hianin hemi letter hi post atangin kan dong don ani ti chuanin pin code alo oma verification pin code hi digit rukania Google AdSense a kan lutanga kan ri enter anga ti chuanin kan verify don ani
ti chuanin payment a bok hian kan lut lenga tuna hi chuanin poisa vel lo lu dan kha kan manage don ani payment account kan en thla a pathum na hian payment schedule alo ama kan click anga payment schedule pa zo ka hianin poisa kan du zat kan draw chuana kha nia a default a chuanin threshold minimum threshold hi za nia za somnga zani somnga teng chi te a set thei ani tian hnuai hianin poisa lak chua hun kha a date kha fix thei boka kan du ni chuanin kha fix thei ani ti chuanin kan save anga ti chuanin payment a kan lut lenga tin chumai chuanin transaction kan en le don ani tuna kan hmuang hianin last 3 months kan enanga poisa lo Google AdSense a in update dan kan enanga September October le November kan en don ani last 3 month September a hianin starting balance 94.76 ania 100 atling lawa alak chho thei lawa ma se September thatopa hianin ending balance a hianin za alo tling ta a ti chuanin October a hianin September hlo kha October ni somni pakhata kan draw chuak ani Google AdSense a YouTube hlo lak chungchanga khanin thilpoi mo deuh pahni oma pakhatna chuanin thlamasa kan hlo kha thalea kan la chuak thei don chawani entina han petaila October ni khata tanga October ni somthum pakhat in kar chunga thlakhat hlo kha athale November second week a an final anga ti chuan third week November ni somni pakhat ti bor vela Google AdSense in anon pay out don ani payment anon pay anga ti chuanin ni somni pakhat vela ron pay out ta se kan bank account a khanin November ni somni pahni ni somni pathum bor vela atlang puin anon pay out atangin ni thuma tanga ninga inkar chung vela hian kan bank account na ron lut tura be se ania ni som panga chunga aron lut lo ni chuanin complain a thelu theini a complain theini chumi ma ka chu kan lo nga deuh char anga ya atlang puin ni somni pakhat vela hianin thlama sa hlo kha e anron pay out thina chu anron pay out atanga ni thum emoninga avela hian kan account aron lut lang puini chu kan share ta na thanga apani na chuanin minimum pay out hi India rama chuanin dollar za ania dollar za khalak lo emai dollar za ni vela set tyang kan ti ni chuanin ni china kan en tawang khanin payment schedule a khanin I threshold minimum threshold za om kha default ania khami aya khan za somnga emo za ni emo dollar za thumo kan set theni chumi kan set ani chuanin thlakhata I dollar za ni za thum kan set ang chi kha kan hlo tling lo ni chuanin ale peka athlale peka khanin a carry over anga I khami kan set nge target kan set kha atlin vele athlale ale peka khanin entinan October thla khanin I kan target set kha lo tling ta se dollar zani ka lo tling ta se athlale a khanin kan la chuak thei don chawani